zo pui mi sang pasal tharal that khu ma bung sarina ziak tu RK atlaw pasal thalian shima hian an naw te ho hi achian ve thokhat ema wangin an mela chuan thil fel lo om chu haimol lo ani chu awang chuan dam jok hian khobo ruak le tuna heta an din mun mek te chu hrilin zaido thiam takin alo changa ronga ya te po chu mu thei hian an thosang sang mai chuta rangka pa chuan pasal tha min ngai dam te khai I hne na thutlen tur kengin kan thian te ma kan ron kala ti in an zual ko thu le ata na thu cha an han soi zo zet chu lian shima maya nilo pa hlira po chu ading mar zot maya thin rim ril runat wangin an khur hial ani ka hlau ang nge in mo rangkap rongai ka tel velo chu o kalaya vana te lul em kan lalpa beng thlen ka va hupur ngai vemole pasal tha min ngai thiam te u chang dang kan thei kan ni talo ti in lian shima chuan kai lian chu a han bia pasal tha kai lian chuan e khai pasal tha chu pasal tha ral khamamo ni ral to ka kamak ti zonga vani em a thana thuin ral kai chin thin lunga en ton tur nun nei pasal tha me chuan phiar tu anei zunia alo ti thei ngal mai renga ni e khual kai pasal tha chu soilo tlang khat mi ming tha le hlotling tengot po hian er tu nein nunglama mit nei anga tual len hi angai fo rengani mani tlang chana ral rama lungrual tak anga phokhat trom za te kara po thik thu awangin khuwa arama nun na tam takin tuarin thisen aluang fo rengani laltlang thut khuwa le khuwa chi le chi in chung nun jok du na wangin leidowan in siama chuwa wangin lu sei ho po thlang tla in chuwa chapa doi zat tlan chiang hrimanga in chakralin nor zuya phak mong pet phet an tumpo nun na tam taklan le tlangwal tam takin falu hlowa ram le namtan ram daya thisen luanga chol nom le ruam kar bela mangai te chul phak lowa an ruang zala an sual chuaram ngeya madi tang mangai wangin atlang tluana pasal tha chuan chuan num na chana lu seiril ru alu ta po moilo mi te hlotlin thika mani chana lung oilo nei na ngong tur chu awarap thlak don em nun na eng zatin nge tur le anga fahra le mei thai eng zat taksiam le angmo pasal tha ral khamazet zong lungrang pasal tha kai lian ate lampoin an hrena meu mai trong zai cha zui po harani ange ar le ngo chung chu are vong mai ni chuti lai chuan pasal tha rual lung kim lo le ril runa akun mek te tur pui ne ve mai o mo hian ar le kor chunga koi ruitar to tak in kham kai zura thukul khar le kap sen point a kho kher ra khel lai chol san mewalo thlirin athil ei po chu thei ngil ni mo korte kam hnat la khoma chuan ri thak khopinan thlauta a ama po chu phuzok ni mai om hian a chek ngal tlok mai ni chu vele har chuak lol ni om hian pa hlira chuan chu thian te u in ron chom chuan kong pension mi loin in ron zui zel ti naim ni ti inan zot phong maya an han bel chianga ar le kana nukal re nga om si lo an ni hola atlang dunga ron chuang chuak mai an ni si zual ko ten bel rung na in ron sian to heksu ngai tuana abuai zota pasal thalian shima chuan ti ani ta ka chuan pasal tha kholam kan pan tlang mai aniang chu tun lai kan khobo ruak ton chu ari thle mai min hre thiam aniang chu ti in kai lian chu han bia an ni po chuan thil danga han pen sana kong dang lo re chu ti chi angai lovin kai lian chuan pasal tha khokai rual takin le in lalpa po kan mutlang vek tur la ani chuti rualin hei inaw te thu a hian kan sapui hi in rol tlatakarin ma reng se lal hnen thlen chu kan ti masak ber trul zuknia tialo changin an hadam tlang ta boka kholam pan chuan an chhir chuak le ta hloma lal saya mel mu chuan chak lo tlang kher mai ma se an hmaba ka ni mau mai si ale hupurte ma se an pan zela an va tho lo te lul em chutiangui nge ya kot chua an han chuang chuak chu
khuate chungui zo vek hian an tha hiala kho chung lu ta lal lung dor ni mong zona an kal lai chuan lal saya ril ru sahal kho chuan an pasal tha lian rima ho an tlangwal te ruang da zinga mi pahnih lo lang hlol mai han hmu chuan a buai zo hi ani ber ome kapa kanu o a kapa khwal tlangwal te chu a tilut ba nok maya a mel la chu a buai nuai mai ani tlang au pa le upa ho chu lo tlan chuakin lal tual lo chuang kai to zual ko te nen chuan an in en ngoi tareng maya chuta pasal tha ral khama pa chu lo har chuakin pasal tha inaw te chu ron lu pui to khai hadang te han non se engma zep ne angai love beng kan lo do nge ti a resa ang maya zangwa si apural nga mahan tong chuak chuan an makti ati zual kher mai lal saya po lo tong chuakin in chunga chuan an lut tlang ta hloma thut mun rema thu che tanan ngai chu pasal tha lian rima mo atla to si atlan fim te chu abol chuak ta hiala pasal tha ral nga ma chu lo om lo ni se azia om tur hiania le chuwa chapa engkim resa ang mai na lo tong ve rol nen lal saya nen chuan a mel ton che ringot mai ani chuta lal saya mel lo dur nen atopa chuan a chin chuakin an soi lo thei talova thom re duk kara chuan lal pitar khovel thangi chuan banglai von chung chuan karei mo taite kan vatiam lo em thang no lal saya pa taya lo kale o tiang hian mo in lo thik le a han ti vong mai chu thang lian ni lo ni lal pa sai lo thanga lo ni thlei tampo ve lova an zo pui tlang chiat na to chu makan ti hle mai chuwa chapa uparal nga mate chum ko chunga thil thleng chu apa ngai lovin then kha chuan mo pu tur pon zong le chu nge yang le lal saya chu a tho luaya ngoi ngul chungin chuat thlanga chuan a vei ton set maya aril ruwa om ma saber ni mo dar ngai an ti treng cher chuai maya lal in chunga om ho chuan an thlir rual thap maya ni uparal nga ma ero aen ngai enin angoi ngul maya pasal thati taka achung ril hriat na wang chuan om dan phung po a hlo hle mai chuta upa ber chanchanga thu che tul ti hria in upa khwal ne ka chuan tlangwal te u azia lo hle mai ka ti in thian te chu khoya tangin nge in ron kalsan le a han ti a rangki ma chuan kapu tlang lian ramwal chung thil te lui kama ei relin kan ron kalsana ko ruak te no kalsiam mai turan nia an hlavak chuan karing lo ti na lo changa lalnu khovel thangi chuan athom khadim via wina in rena lalmual kil nu ho chuan lo hria in lalin kota chuan chin ngai changin an lo lang ta hiang hloma an chuti ta ka chuan uparal nga ma chuan lal saya hne na chuan saipui han in ti pachangla hei nu nau thu fan nga ye kalo be sei lo po ani lo ka chung ril hriat na hian min mana tuk ina ai pui ka ron tir chan po kha ania kan upa te nen in ron ni ta khup sia chuan ka soilang talo tuna zong kan heti zo ta phim taka oma thu thla athanga ye okhur lam lek hian a hanti a lal sayan upa khwal ne ka te mit meya uparal nga mate in lama chuka tlang au kho thanti ran tum lai chuan pasal tha lian rima chuan min lo ngai thiam ula lalpa le upa ten nu naw te hi ti hian hril ngal mai ni se kan zual ko te po in no puaran nga ya tlangwal te chu ka kuta da in tlang au ri lo mai se ka vadu em alo ti khau maya ti chuan an pasal tha khongak soyang chuan pasal tha ral khamate in lama chuan nu ho trap rol nen achia palap chuan in zui thla in anin hrilpung zela karlova tlang au po ngai lovin an zo pui tlang ngul pui tliat hu chuan khua chu a kha thuaya vengkel tilami te ero chuan tlang kama hrema se tlang au chuan ngai chang thap hloma pasal tha ral nga manu chuan mu mala nei me lo ani e thang thuami po lungfing takani ve to awangin a khongai thlak hle mai ani ral nga mi chuan aku ngoi mai ani ai thang pui te nu fa an watang kai em pirwal khumi mu mal nei lo buai pui na nu chu a buai hle maya that khu ma chu ai pui chuan a chang sotani
an khual pasal tha te po an tangkai na ngiang mai pasal tha lian hrim thu ang chuan tlangwal ho chu an khom ta a se sa phur chau po soi the ani lo ral ven buk po walu pa rual khu ma changin an ti ruaka zolbuka chuan khoveng tlangwal ho chuan kim ta thap mai an pasal tha chuan vor thina chuan avadeng na hlom em chuta le pasal tha lian hrim chu thin rim mel dur khapalo ding chuakin rongai le rangka panen an ti tur chu an ti ta an boini atanga tlangwal om velo te an han rezet chule tun hriat pui heksu an thin rim al chuak lo chau chu an lo zong rual rul pui muthlir far mai ani bere chuti lai chuan lal sai le uparal ngama chuan thil kaldan chu chuidon thiamin upa ho te chu arukin thil om dan nia an rin chu an hrila upa khwal ne ka hoin in lo lum se ti in an nei pani chuan zolbu kan ron poa kalpa chuan aparal ngama chuan sai pui hei thil kaldan a hian kho chung mi te zinga mi felzan lo kan kol ni in alanga kan pasal tha lian hrim thu khu kha atul reng ani mareng reng se pasal tha ho te kuta thil da thiam la mai ro chu thurum le I vaya nakin hun don hau lova lal le athut tlang sel zui na tur thila chuan in rola misual le mi har sa te atanga mitlang chuak thlengin ngai tu mun khataro rel na ken tur ni nga yania ti in an chung ko thil ton wanga trul lova hleilen lo turina fui dap dapa lal sa ya chuan aparal ngama thuak nem le don thui tak maya thu fa thin tu chu han en chiang le ngata a chuang tak zet mai pasal tha tu re nga piang ni hiala moi hian a hria lal ni lova ama anga pasal tha ni te chu achak rum hialani walu pa te pani om ve ta si lo chu pasal tha lian hrim ko walumani awangin thu alo vai me ka pasal tha lian hrim chuan ole hei ti lo thei lowa kan ko a in nga tak sia chuan lian hrenga pa pu chum lian a muturin keile rang ka pa ronga ya ten khur thlang veng kan pananga kan lungrang pasal tha kai lian a howin kan pasal tha chia tok te ina trul om te in lo buai puyanga pa hlira le ai thanga ten mo in la anga zual ko kal da ne ro kan thuwa chian hun kan ngak mai don nia ati mek lai chuan khual pasal tha kai lian a chuan ngoi te pasal tha min lo hre thiam la hei khothi mala hla a ruang la chunak tu khowar lama be se tur kan ni chau si chuan ar leilam sul kha chian lo tul ka vati ve kan zual ko thu le khoin kara hian kan rem ruata tel velo omin ka hria we kati alo ti khawa chutia ti ta ka chuan pasal thadai chin thui to pural nga ma chuan an thu chu lo man vatin on thian khara an hoi rang hlom hle ani chuta ti hian a han soya nie pasal tha kan lungrang pasal tha kha na soi dike sepui ruang tluk danin soi mang khan sapui zong mu tur om to hau longa hun khoral lova chiana tha e ati chara pasal tha lian hrim po chuan makati kher mai chuti rualin ala patuai zia chu angai tu rawa zir tur nga hle ina in theta a ti chuan le mei cher tel sa nen tlangwal rual chu kai lian a ho chuan ar leilama chuan an liam thale ta a then khatin pa hlira le ai thanga hoin upa haral ngama in lampanin pasal tha lian hrim te pathum chu khur thlang veng puchum liana in lampan chuan an kal ta boka zaido taka engkim titura uparal ngaman chain anni po chu an let le ta a lal saya ero chu atong tlem hle mai phubalak du na hli rina khatani bera a mel chu arum ul ringot mai ani sailiani point ai pui le that khu mate in orchot chu hruai chawin naute chu enina tra khum reng mai boka khur thlang venga puchum liana ina chuan se sa phur thleng hliman ni boka rap lo kai fel to in an lo la ur buai hle mai afa pa te pani chu ruang da akal ve ria ka nga in an zona changin alo soi ve bara chu ta lian hrim chuan pachum ruang da ho zinga ifa pa te chuan tel lo ani ti in thil om dan chu a han hril tlang khol mai chu pasal tha lian hrim thu soi chuan puchum liana lian hrenga pa chu a thong kher mai a mei chom lai chu a thumar zot maya
phung tho mu an soi ang mai in tlangwal ho chu a en reng ringot mai ani chuta adang ro zo ta vekani ti hriat takachil fim hanlem chat chat chung hian aron tong chuaka pasal tha eng tia ka fa te chu khoilama chuan tuan tang le ka vai ruai mai ka ti a han ti ba chat chata sapui thom na le sul vel te chian le tura tlangwal then khatan liam le tak thu te soin lian hrenga pa tak zia le an thu in a thon zia an mu in pasal tha lian hrimale anaw te po chu an in thiam lo lek ani aran loya u naw mel hayani ta thano eng riai mai chuan zo pui tlang apil don ruaya zo pui hrai choi tual chai na lai tual te chu en kham lo ni mai om hian thanem ngai takin lalmual sira ri mong zar kara chuan adak troka lal saya ero chu khua atlai tiala amu mal lo tial ni inalang thano eng riai mai liam tur chu thlirin thian pa ka var thiam lo em ka thu kha oi la ni tur ani lo le tinge kalau kalve mai lo le thik na ten om ati sapa amit tui hial alo parol phung mai ani lal saya hi zong adem om love pasal thazi nga chiar ni in aming po hi lal ni lo ma se khual kai pasal tha ni athang tho turani na atete atanga kai ruai tu in pa ngai lo taka aboral san chuwa chapa ache pakaya heng thu hretu alo ni nen dar ngaya laina nai te tan khobulu anom lo hlawanga apa dam laia ta to achin chua ka thu po phorngam lo an lo ni to nen avato te reng em enga nge lal ni tur hian kalo pian chu le ativong vong mayani chumi zan chuan zo pui khua chu are rui maya leng len ar khuang po hriat tu rom lo hun bi te chu eng ange ani ti po hriat thei vani su chuwa chapa tual ui tak ngial po in rolan chualo pasal tha lian rima chuan makati hle maya tual me kil ho jing a chuan ti hian a soi chuak ta nge a amak kati hle mai kapu hian a soi ka hreto a tlang thang pasal tha le mi sang tlang muan tu te an boral ni chuan ran le arwa tak ngial po in an suna an hnuk cha lai hian hun bi po achol duk thin an ti atia ma se hei zan in chu hun kal to thu dong kan ni na khuare ngare mai kati ati chara chuti lai chuan kot chua mei cher pahni an ron in zui hian hmuwa an ngai ven tlang hle mai tun laia zo pui tlang bo ruak ton zet zong le lama beng an tun hru to mai ani pasal tha lian rima chuan aya pahliran en khan min zui ula zolbuk mei lo va chom te ang u tia in zuin an kal ngala rangka pa ro ngaya le rol thar then khat chuan zolbuk mei chu lo chomin mithi in tuala vur tur te an lo buat sai nak hloma chutia chun le zan po chol lovakar konga zual ko thleng hlim chau po soi lova ro ngaya te pahni an lo chalo lo pa mu chuan pasal tha lian rima chuan engin tia nang ni pahni chu in lama tal mutzal tur che uni bu seng phachon kan nia dam mo hritlan tak ngial po hlau omin a han tia ronga ya chuan pasal tha tlangwal kan nia lom eng kan ti bik nang thian ten mong vom ba ang maya chetin lak lain chawrau ek thai ngal lovalo mut bo te zong ni love mualeng kan hungam nang le zang khaiwa hian alo ti a rei po anom man lo kot chu atanga mei cheran mu te chu lo thlengin ar leilam kalte zual ko an lo ni reng maya zual ko thu an han hriat chuan tlangwal ho chuan makan tinge mai ti chuan zual ko te le pasal tha lian rima chuan lal in chuan pan le ta a lalnu khovel thangi le tlang au pa upa pahni te nen chuan an lo oma sai lian i po naw nen zan rei ma ti in lusun chung te kiang a chuan a thu ve dai hi alo ni a tlang au pa chulal te ko tur chuan aliam ngala reilova lo lang hlomin uparal nga mapo lusun ti hriat me lova zang hian alo tel ve a zual ko thu an han rezet zong makan ti in an tun lai zo pui bo ruak hip zet chu an du sa ma vani lo tlang em khatia ar lei mual mong zuma sapui thom le sul chian tura an kal kha
lungrang pasal tha kai lian adu angin ar lei thlang dewa kong trumpeng chu zuk thlirin nu pahni kal chu an zu mutange ya ani pasal thaton hriat nga to ta chuan zing lama an sapui rol hriat kha an mirin hlelte cha sual thom nge yani ringin nu chu azui pui ta a wal tuai deuh te phei chuan om lowan ti hial ta ve ang chuwa chapa an nu chuan mual mong lama la hoi tak deuh dewa ni lian hrenga te u naw chuan kot chu atanga khua lut lova atlang khan rem le hnai bera cheng kek lui po a an komchar khur thlang kor atanga kaya khochung palmi lova an in thlen tumin an kala chutia ar lei mual tlang khan rem laia an chuang chuakin mual mong lam hoya tlang dung an zo thla chu sapui nu palo in liak lap chu an zuk mutamaya anin tong sual sapui lo in ro sa thom chu lungrang pasal tha kai lian te lo hriat hi ani chutia tum lo le be sei hau lowa sapui an han tong ta chu silai hum ve si lo tan chuan ti ngai na wang hle maya chuwa chapa sapui chu pakhat mai po ni lo le ngal lian hrenga chuan a chem chu phorin anaw chu a hnunga oma chem phor ve tur chuan a hrila chutia tran mun siama an han che chu sapui pahnih te chuan an lo ngai thei o zong lo maya pakhat jok chuan an hnulama kal hualin a han rum tak takale chuti rual chuan an hmalama mi chuan lian hrenga chu zuanin a chem chuan a lo vai ve ngei maya poyero atok lo ani mel aringa tak mai chuan a chem vai thlelai chu a han hap maya voi khat han thing nokin sebet du si lo hian a han thla zuya lian hrenga chu sapui nu pa lo thutna lungpui bul zola chuan ponpui tel tlakin atla zoi nok maya thole tur om talo ani chutia a u sapui na zuan hlau lutuk chu mumal nei lo hian vom suama chu alo tlua awan nei phata ani sapui chuan alo zuan ve thowa atluk ne na in rual ta ka chuan alu fu talo chuan amal pui ding lama hapin a han thing nok maya athi dang manani che kang chu rak tur po om to lo chuta ngai that nan ti ni om tak hian sapui chuan voi khata han thing le a amal pui ru chu atliak ri thata atla zoi der to mayani ti chuan le tlangwal ho chuan an po ta hlol maya lian hrenga te u naw tlureng an hmu ta ka chuan an ding thap hloma khual pasal tha kai lian a chuan akiang hnai zo ka lian hrenga chu han bel chiang vatin alo khong vek to a thi chiang hle ani chuti lai chuan tlangwal pakhat hian vom suama chu lo bel chiang ve in danglap hian alo la thoa pasal tha hei ala dame ti ina han kowa a hlau thi dang chu ni to lovin thi sena hlo hnem wanga ni kho hrelo ani han pan khomin an han boi soma a thenin ruang an hloma van duai thla kan ti hle mai ti chuan lamkal in tirin vom suama hliam chu thi chuak lo tur chuan an tuama thei anga an in boi som zo chuan lang pahni an siama chuan zonin kholam chu an pan pui ta ani chuti anga lian hrenga te u nawan hmu dan zual ko ten an han soi chu upa te meu pon chek tlok mai ani lalsai le upa ho thu angin tlang au pa chu pu chum lian a ko tur chuan a kalta a chuti chung chuan lalsai a chuan kei ka thin rima to driu mai ka ti pu te u hetiang mi hi engtia kan ti nge tha huwa om tui point ka mulowe ati hlur maya upa thluak nem chin te na chuan an lo khap dai ram chuan ni pu chum lian a ron thlengin a fa pa te chin le an to sual to dan an hria chu le thin lungna le za hreom tur nen a khur chelo so chuani bermai chuta ti hian a ron tong chuka lalpa ka zak le mai soitur po ka hello ka ti eng po ni se ruang chu min lak sakin liam tur po min lak sak chuani to a chumi hnulam chu inti ti tong tur kan ni mai thiam thu soitur ka nei lova mai ro chu he ka fa te thil ti hi ka hriat puilo ti ero chu min hriat sak ka du a han ti a upa te thuron angin lal saya po chuan nem takin thlamuang taka om turin a lo ti a lian hrenga pa mela chuan lomna a eng chuak hia lani azana zanin lian hrenga chuan phuma anaw vom suama ero chu bol pu in en kolin ram tui le lo ina chuak melani vom suama en reng chungina pa chum lian chuan
kaza na thlen turin mo khoeng in lo mu tlanga rualin pol nan ka zunga zam enga khuanun chula alo hup lo cheu ti in amit tu chu a khap per sak mai ani atu khua lo vara pasal tha ral khama ruang po kot suwa an ron thlen ta pasal tha lian to na chuan hlado chamin ni khie tlarong rong la khua kip ngui lo ka du in e zan thime jing na se lo farme en nan kan ru na e ti in silai chu an lon ul maya tlang anguya zo pui mi hrang ruang in khua lu ni chuan khua nung cha re ngin thoman chu alo chun zom zel tur